Korean movie Soulmate Mizo Chong Recap Part 1 na ithlir me kani tuna lo tran do nila mi soi chuanin ama lem an zia saklian pui mai chu alo thlir vung vunga chu lem zia ka chu zia chop mai mai nilawa kholina uluk taka duan ni oma moi hi halo ni chu lem ziak tu chuanin pencil mang chawa milem chu azia ani thule aziak tu chuan amhing chu high unity chawa azia thu a secretary ni om tak chuan alo shil boka alim zia sak tu nen chuan in po thin tak nia arin thule a hmel hriat zong ani chuan an ma ni chu in hmel hriat tir ve ngei se an du thu chu a hrit boka ma se mi soi chuan in alim zia sak tu nen chuan anin biak to ngai lo thu in alo chang ve a mi soi in kale mai tuma chu atum lai tak chuan jin wa chu ron langin mi soi chu aron awa in hmu kha thin zia te chu alo soi ani High uni nena an la income chun zom reng le reng lo chung chang te chu aron zot boka mi so I chuanin a hun liam to hnu te chu adon kira classroom chunga high uni chu ron langin zirtir tu hian class chu alo lo meka ma se high uni ero chu alem zia boy puin alo man hlel le thung chuta an class a chuan zirlai thar pakhat school lo lu thar tur chu anu le pa te chuan anon da a High uni po chuan zirlai no pang thar omna lam chu alo en ve reng bok chumi chu tu dang nilovin tu na kan soilai mek mi soi chu alo ni renga zirlai no pang dang ma chuan in hmel hria tir na te mi soi chuan aneya ma se an no pan lai na na chuan mi soi chu no pang zak zum le tong tlem tak mi chu lo ni in an zir tir tu pa in thu dang soibel du anei le nei lo te chu azota ma se mi soi chuanin anei lo thua changin alu chu alo thing na samai chuta zirtir tu pa chuan mi soi chu a thutna turte ko hmuin high uni kianga thu tur chuan a shila high uni po chuan a thian thar lo thutna tur chuan thutna te chu alo siam rem sak nga zung zunga mi soi chu school an ban vele tuipui kam lama chuna kal ngal deya chuta high uni chuan lo awin a bek chu alo ken saka ti chuan an pani in kom chho tanin an kal dun zela an hming te in shilin an hlim tan to viau mai ruwa chu lo surin mi soi le high uni te chu in lama chuan an tlan ho duna zote pakhat an sar hu hluam chu an hruhul nga zung zunga zanria chu mi soi chuanin high uni te ina chuan a kil ve ngala broccoli chu ei theilovin plate a chuan a da chhuaka carrot chu tuia zok thu a soi bok high uni ero chuanin carrot du lovin broccoli chu angai na zok thu alo soi ve boka mi soi chu anu chuan lo hruain kar chhunga chuan anu chuan a hau char chara mi soi po chuan a hun ton mek chu aning to tak zetani ti a hmela chuan a hriat thei to zingkar hma taka chuan mi soi chu high uni te in lama chuan a vakala high uni chuan in zo te lem hi lo ziakin lem zia la chu alo thiam em mai ani ti te chu a hre chho zela mi soi chu anu chuan in khodanga hian a omsan le angai ta tlat mai anu nen chuan in ko in an lung chu a chhedun hlea anu berin hmun danga na thilawanga a om bo san don ta ka wang chuan khua a thian nei ve chun high uni te a chuan om ve don ta reng ki alo ni an thian dun chuan in kom dun chotin tu dang reng an ngai bik lova an hlim dunin an thil ti engkim chu nuam an ti em vek mai ani mi soi chu lemzia kher chuan alak tlak vak lova a thiam lo hle bok high uni chuan class hi lo la mekin mi soi chuan pona lo chhuaka class chu skip mai tur hian a shila an zirtir tu pa hnena chuan zingkar atanga shrokna anei to thule khosik ser anga chuan lam siamin class kal lo theidan tur kong chu azonga atum chu lo tlengin an zirtir tu pa po chuanin in lama horia chol ha dam tur chuan alo hrilh ve mai bokani mi soi chuan in scooty hian a thian nu chu aron lama atuk chu a pian cham ani to don awanga bengver don tura chhuwa dun adu thu a shila bengver na hmuna chuan an kalta chuta alo ti sak tu pa le mi soi te chu anin hnial boi deuta a chan po mi soi chuanin an dor lu na hmuna an thil zor lai chu alo ti tlak te pal wangani donei tu pa chuanin thil zor lai chu man to tak ani awanga poisa chu choi turin a shila te chuan in hial chho zelin an thu chu ai hmulo tan ta viau bok a hnuwa chuan mi soi le high uni te chu chhuwa mai an tuma
ma se hayo ni beka chuan dor nei tu pa chuan in lo potin anin ti buai chanta pona chuan tlan chuakin dor nei tu pa chuan in aron zui zela an thian dun chuan nuam an ti phian bokani zanri an kil ho lai chuan hayo ni nu chuan mi soi hnena chuan anu ina alo biak thin le thin lo te chu azota an ma ni laka chuan in thlasung hau lo turin le ama chu anu anga ena adu du soive pop pop tur chuan ashila sin chu in thlakin school hmun chu aron langa jinu chuan in athir sakor chu lo norin abula lok chuan mi sui chu atlan ve zela anuwa scooty chu tidingin mi soi chuan in jinu chu zaizir hian abul hnai kal tur chuan a huya jinu thillong ei thlak lai po chu abenga tang chuan lak sakin an ngai thlave ren rona thlalhui lam hi ngai na emni ti na zot bok ma se jinu chuan mi soi chu chang mai lovin akal san tadaya ma se mi soi chuan in zui phei zelin bial nu anei le nei lo te chu azot jinu chuan nang hian min sia mia alo ti deuh thora akar le lama event an nei tura ama du deuh tu anom dona chuta chuan ani chu thatak lo dong songa pangai takalo kom hlim tur chuan acha jinu chuan in ani nangma hian emni min longai sak ve dewa ti na zot ngata mi soi chu zalo taka nuin a oi omlo berang ke chu nilul love tina changa jinu chuan tunge ani mi soi chu hazota mi soi chuan Janis Joplin ani thuin achang mi soi chuan in ha uni chu kol hi atuma ma se achang thei tatlat lo jinu ne na dora thil an lo ei dun wang lek alo nia ha uni chuan in jinu lem te chu azia sak bok in ti lem na muna chuan mi tam tak chu lo omin an lo zai na samaya chulai hmuna chuan jinu le ha uni te po chu an lut vea ha uni chuan a thian nu hnena chuan a thian pa jinu chu ain hmel sia tira mi soi chu a thian thaberani thu jinu hnena chuan a shil ve bok jinu chuan in mi soi chu a hmu to hnu ni a hriat thu a shila nang hi Janis Joplin khai ni em ti in azot bok zai zinga mi te chuan mi soi chu do san lamakala zai ve tur chuan an ron soma chulai hmun om thalai rol ho po chuan mi soi chu do san lamakal tur chuan lo aw phurin an lo aw rol thup thupa chuta mi soi chuan in mi puite ti hlim dan tur ber ni a hria chuan a zai ta a mi pui ho point an lo lomin an lo zai pui thup thup mai bok jinu wale ha uni po chuan in lo troi om thavia win jinu chuan in mi soi chu mi fel takani arin thu te alo soi ve a ha uni po chuan in athian nu chu achang chuan a thik thin thule ami zi ang nei ve thin achak thu te chu jinu hnena chuan a soi ve luama achan po mi soi chu mi har wang tak le mi nelom tak thian te komhlim thiam em mai mi ani wang ani thu te a soi bok an thian thum chuan in kom chho de ungar ngarin anuam po an ti thei hle a tuipui kama te leng chhuak ho thinin hun hlim om le nuam tak an hmang tlang thin ani hai uni chuan i hnung lam min chon tlat hian engtil mo taka nuam lo ti na hi ka nei thina ka hriat chhuah tak chu i hnung lam chau hmu reng zong ka du lovani ti hi a chan po nang chu ka kianga i om reng thin wanga nia atia mi soi chuan in hai uni te khwa chu chhuah san atum hi alo nia chu minia chuan hai uni chuan in a thian nu a kom ngai em le a best friend ni bok chu lo thla ve in angai don le ani ti pasya theya ma se thukim chang tak po shilawa chu tianga ama akal san tur te chu vui hmui apulek lek bok ma se mi soi chuan ti hian a changa tuna chuan siola kal ka du to a ba ka ani khan min ma mo to thu aron soi bok si nen atia hai uni chuan ani nang pui ngai to viau ni mo atia mi soi chuan katana fela ba ka art teacher nen minin hmel sia tir tum boka atia a chuan a turpa chuan in rod gau to in mi soi chuan kakal to ange ti in a thian nu chu a thla ta a hai uni chuan she om ati in a in hi thlop thlopa a thian nu kalmei to tur hnena chuan i lo let li ang ti ro ti in tap deuh trawk chuan a soya ma se mi soi chuan enga tinge in hmule to ngai lo tur ang me a khati anga i oma atia hai uni chuan ama chu ron kol fo thin turin a cha bok mi soi chuan
ka om don lo awangin lo trap mia suang che atia kar chu Atlanta hayu ni chuan a thian nu kuta chuan a thei chung chu wanin mi soi te po chu an kal liam ta a kar chung atang chuan mi soi chuan in a thian nu chu a thlir zui vong vong ani lekhabu I chiar atang thu pakhat min chit kha ila sherengem chung tur ni chu a hlim thla awangin a eng zuat thin ti ai soi kha pum khat ang an ni theilo na chungin hlim thla chuan a ompui ve zela chu wang chuan ni chuan eng chhuah turin mal takin hun a hmangai lo ani ti hi ka hriat chhuah le tak chuani ti in mi soi chuan a soya mi soi chuan in a phone chu a ti bo pal hlo maya chumi awang chuan a thian nu biak po na tur po anei thei ta lo anun man me ka chuan a buai ve bok nen leirem ara ve theinan ti in theitopin ama in cher puitlin chu atum ve zela hayu ni po kha jinwa khanin azirna chunzom zel nan siol lama akalangai thu hi alo hril ve boka hayu ni po in achhian nu chungchang te chu lo soin a om na hmun te chu nuama ti le ti lo te alo zot ve a hring nun chu amilem zia thin ang mai hi an ni thu te a sei bok college alu huna mi soi chu a che na hmun siola vatlo ve nge du thu te po a sei chunzom zela kum nga la ya lo liam ve ta reng mai hetiang em hian ka thian kanin hmule har hi ka lo ring ngai lo alandana chuan ka hnaya omte hi ka kaliam tir zel ni hian ka in sia in thla na hun top siam hi har sareng thin ti an lo soi thin hi alo dik khop mai ka lo puitlin ve huna chuan a ol samin tor dan thiam te hi a ol ve so tangem le baikal dila chuan I thleng pruang ngem le kha postcard kha tuan thleng hian alo thlen kala be seifana kha lui ma khan engang chiang nge lo ni ti te po hriat hi ka chak to tak zeta sin ti in ama le ama chu alo in bi a jinwa kalni tur po lo thleng to in hayu ni nen chuan alo in thla ve le me ka in en kol tha tur ten jinwa chuan in hayu ni chu alo cha ve luam bok rei tak anin hmu to lo hnuwa hayu ni le mi soi te chu anin hmu le theita a hayu ni chuan in a thian nu chu a kwa ngal vong vonga an lung po chu a chhedun hle ani khati khan soulmate Korean movie kumsang ni somni pathuma ti chhuwa part 1 na chu alo to bria part 2 na hi vai voi ai rang alo ti chhuwa le thuai kan tum don nia Korean movie soulmate kumsang ni somni pathuma an ti chhuwa part 2 na I thlir me kani zana lo ni chuan hayu ni te chung le mi soi te chuan in zanria chu an kil hawa mi soi chuan in ram sang sang ato na chanchin te chu alo soi luama hayu ni nu le pa te poin mi soi thuka chang soi te chu ngai nom ti takin an lo ngai thak sak bok mi soi chuan in hayu ni nu le pa te chu Spanish ho phiar lukhum chu hon sakin apea hayu ni nu chuan afanu ai ma thil om le moi a hriat jok thu chu a zep tel sham bok mi soi chuan hayu ni tan chuan postcard hi apeve thunga baikal dil thalak moi tak tak te chu lo ni in mi soi chu lo in bualin hayu ni chuan in a in thlak na tur te chu aron ken chaka hayu ni chu akiang in bol ve tur chuan mi soi chuan a somani ma se hayu ni chuan lo du lovin a chan po no pangchi an ni to lo wang ania mi soi chuan nge a hawe ite te te po ka mu ve chaga lom ti in fiam thu ti tak deuh hian a soya an hlim dun phian bok an thian dun chuan longa chuangin an zin khothonga thate la dun chuai chuain an hlim dun ngang mai sanga khoina mun lama te leng chuakin an nui dun war wara zana lo ni chuan lo chaw to in riana tur hmun chu an ngai tu ta a ma se an kalna masa zo ka chuan zan khadri aman atam tham dewa wang chuan hmun dang an pan le ta zo ka hotel pakhata chuan riana tur hmu thein hayu ni chu amu thla hnoka mi soi chuan pindan omman itum to boxia zanria chu keiman kalo le sak ve to thungang che tina shila mi soi chu bolin chunga chuan lutin hayu ni hna chuan a pet chu lak sak lok tur hian a shila ma se hayu ni mi soi bek chung an en nak chuan jinwa thilo om ve reng mai chu a hmutamaya angai tu na chu boi ngalin thil tam tak chu angai tu atirani ma se thatak chuan hayu ni chuan mi soi pet tur chu ape ve mai boka zanri anei tur lam chu an pan dun ta ma se chulai hmuna anei tur nei te chu ato u chuak lom ema wang chuan mi soi chuanin hundang pan mai jok chu tha in asia ma se hayu ni chuan
engtika nge heting ang hmuna hian zanria kanai dun le theyang tikhan idu kha lamve topro aman chu keiman ka tum mayang atia mi soi chu thau thurin patling lam omna hmuna chuan avakala anma ni hau chu cocktail a siam sakani chuan wine bur khat aleta an pe thengem ti in avazota patling hau po chuan lo phalin an lo phurna sa hlom hlea atopa topa chuan mi soi chu wine bottle dollar za somni chuang man chu an hlo chhuwa tir ta a hlim takin mi soi chuan a thian nu lam chu wine bur khat nen chuan aron pan phaya ma se hayuni ero angai dan chu ani vak to lo atum bol maya an pani chuan in hau boy davin anin chang thin rim tana mi soi chuanin ashing nun paltlang to a hun khir tak ato chho to te chu soi chuakin hayuni chuan asia thiampui ve phak don lo thu achila ba ka hayunin an pindan lu anaman apek don awanga zanria chu aman leive nge adu awanga khatianga hmel shiat lo mi pa ho zinga wine bottle lo chuak tur kalani thu te po asoi bokani hayuni chuan thian kan nia khatiang angkha chu thlip thap kher nga a pokarwa dawasin atia mi soi chuan chutiang chu iningai reng reng hleinem tina chang chuti lai tak chuan hayuni chuanin jinwa hna tang hian kola donga ma se mi soi chuan dikhan lo in beru kalova kal sonange tina shil ma se hayuni chuan a phone chu a met to pa enga tinge ikal son kher chu angayang itan jinwa te chu engma ni ve chuang lawani lom ni nge ni nangma in thiam lo na inei jog tina zota mi soi chuan han in ente thil chu thap thap thin mi ini zia hi pon lama chuan mitlang tak angin ilang chuaka ma se chungri la ero chuan thil engkim mai hi ilo thliarin ilo chu chuak fai vek thin zo galo ni hi a atia hayo ni chuan engei se omzia tina zota mi soi chuan ki hu na ne na sio lamalet kan tumni po khan nang hian min uiderna pakhat ma inei lawa I chungri la tak phei chon ilim viau zo kang chu anilom ni atia hayo ni chu aril ru na hle in zanri anena tur hmuna tang chu na chuak ta deya pindan chung chu ron langin hayo ni chu akhuma chuan amurenga mi soi chuan in abung ruwa chula in hayo ni chu achua san ta zo kani ma se hayo ni ru chu nuam le lovin mi soi chu awa zuya ma se mi soi chu elevator a chuan lo lut man chi ani hun pa nga ya chuan mi soi chuan in nutling hau chu asum dona lam thil chu alo soi mu vela choti lai chuan jinu kha ron langin in biak na an nei du na ni jinu wa chuan in mi soi ngonga achi or chu ANC khlea a ma a alo lak sak to kha ani ti asia ma se asoi chuak lova hayo ni chungchang te chu jinu wa chuan in soi chuakin jeju hmuna skula zerti tu na a tho thu te chu asila ma se mi soi tong dan vela tang chuan hayo ni nen anin bengai hawlawani ti chu asia theni hayo ni chu ron lang le in FB lama chuan mi soi ti hming chu alo zong meka jinwa te chu ron lang le in mi soi chu an boss hian voi ni thum vel aron kol non tak sekawang chuan akalangai to ani ti ain sia mi soi chu athau masa chuan atang ta akal ma chuan jinwa hena chuan hayo ni nen chuan engtiga nge in nei te in tuma ti na zota achan chu mi soi te po chuan in tluang taka an sum don na chuan kalpui zel the ani chuan Canada lama chen an tum to wang ani hayo ni chuan mi soi ti hmingpu a hmel shiat anom lo wang chuan Janis Joplin te chuan a zong le china atopa topa chuan a hmuta sham mi soi te kha ron lang le in an pia loka chuan ambulance hi aron dinga mi soi te thona lam chunga chuan a boy pui tu tur te chuman mo tak hian an lut ngal bok mi soi chu ngai thalovin company a chuna lut ve ngal wata chuta in titlum an lo om chu lo ni in ani chu tu dang ani lo mi soi ko pui ki khuna nge mai kha alo ni a mi soi in a ko pui ki khuna nge mai kha mi so in a ko pui ki khuna ruang lo in khai mu chuan aril ru ana in atrap bor bora in sum har atingang mai chuti lai mek chuan hayo ni chuan in jinwa chu biak po hi alo tum meka ma se jiwa chuanin a phone chu ala thei haulo message chu thonin a omna hmun chu azota message a mu vele a ama chu bevat tur hian hayo ni chuan jinwa chu asil ngal bokani jinwa chuanin mi sui kai to tak chu a in lo na hmun lama chuan a thla honga chuta a kong kharbula chuan hayo ni chuanin alo ngak rekani ti chu a mu bok mi so in a thian nu hayo ni a mule ta chu
kangai to lutuk chi asin ti in avakwa ngal chuta jinwa chu kongka hontirin ama chu pona lo omri tur hian hayone chuan ashila inchunga chuan mi soi chuan achian nu chu ko ngal chutin ki huna chuanin a poisa khol ve zong zong te mangrala ma ni ain ti hlum thu chu ashila hayoni ero amela chuan engemo tak veile ril runom lo na riawa na yani ti asia thei thung mi soi chuan roi tak chung chuan achunga nung chang moi alantir kher a chu lo thule jinwa om lo lai chuan eng tiang po ha ama chu ngai saturin ashila hayoni chuan chu tiang chu eng tin nge isoi theya tina zota mi soi chuanin achung rel thil om te chu thup bo reng lo turin ashil bok hayuni chuan mi soi thi or lai khoi pa chuan nang hian min ngai tuana chete mai nei vela vem ni engwangin nge he thil hi ila or reng sia atia mi soi chuan he thui hi ka or reng na chan hi ishemi alawani tiro tina zota hayuni chuan o engma ka shilo nangma hi ati swal tu le atwar du zog in reng thin ikiang om iti na tril ru tur idon ngai lo ti in kornoi sen chu ala chuaka hetiang po hi hangai si lawa nge ni ilo hareng thin zok jinwa chuan hetiang hi chu angai na ngai lo ti in akor hak lai chu aphel mol mola akor noi chu mu tirin hetiang ang hi ani jinwa du zong chu tina shila mi soi chuan lo dangin kati palani hayun khongai du tok toro tina shila hayoni chuan jinwa nen hian in lo mudun to mt in mi soi chu azota ma se mi soi chuan an lamudun lo thu in achang hayoni chuan ibul nai omte hian an hmangai vek tura chi lo ngai mia ingai zong inu le jinwa te hian an hmangai tak tak che in iringamo nang hian keiti lo chu tu mai nei lo he khovela hian keima ti lo chuan an hmangai tak tak lo chati in trap deuh pur chung chuan a shila mi soi po chuan ni e isoi chu adikalom itel lo chuan engma kanilo hetiang hian em ni kan top ringa ton ti in trap chung chuan hayuni chu azota pona khan jinwa chu lo la om rengin hayuni chuan akal pel mol topa a betrong lo bok mi soi chuan jinwa hena chuan a thri kha apeleta achunga athil ti sak to zong zong khan lom thu ashil bokani lungpu ka anom laia jinwa le mi soi tin fob lai kha aron langa chuta mi soi chuan jinwa hmuya chuan a se saka jinwa thi chu mi soi chuanin i thi khamin lo hote kha khan nungdamin min siam rang thin khai ti sia kamamo ka in ring tlat kumsom ni pasari kani ma chu thi mai hi ka du lawani tina shila thla aliama engthil ma ngai tu ka du to lo ma se kan ril ro ngai tuana chu kan du du kan thunun thei ani si lawa ti in jinwa chuanin sio lama a apartment lu atanga in son chu adu thu chu hayen hena chuana shila exam an nei le tura ta na in buat seina po chu an khwa chulai hmuna chuana tum thu a soibok hayoni kianga athil lo ti swal to tak zong zong ti awang khan akianga hun man adu to wanga ni thu a soiboka hayoni kutanga chuan zungbun chu abun tir ngal bokani ti chuan jinwa le hayoni te pahni chu in thara chuan cheng dun turin anin suan luta a hayoni chuan ti hian alo soya jinwa hian exam ama chonzo vele a in nei kan ril ro gani ti chuan anu le pa te na an ro chun jejuwa an ina in bengbel kan tumbok ma se hlau thon hi kan nei deuh hlek thin kan in ka chu asan na tur masak ber na ania ti in jinwa chuan hayoni hena chuan hayun fa te kan lo nei khuna chuan sio lama kan in suan le dei mai don em ni ti na zota chulai hmuna chuan hlo po that jok thule na sang le that jok muna hun rem changa tam jok thu a soibok hayuni chuan ka chiang lo sio lama pem hi ka lo la ril ro ngai mi alawa ti na changa jinwa chuan zirtir tu ini ang thau hian keima du tu samve thawania ti na shila hayuni chuan zirtir tu ni hi ka du ngai reng reng lo ti na chang jinwa chuan engei se omzia ani chuan engwangin nge zirtir tu ni tumte college a khani lu ve sia tina zota hayoni chuan zirna lam hi ban sanin lemzia zir hi ka tum don em ni ti in jinwa chu azot le ngata lemzia chu anau pan lai atang to nuwa malo ti zong ani to thu te ashil ngal bokani sin chu in thakin hayoni chu mau thuam fam kim nen alo moi sang fa hlea ma se ama chu a hlim hmel viam lo thung ami tuite chu an parol kuanga mo omna pindan lama jinwa hawatlan phei chuan
hai unit thut na hluya chuan mo pangpar le thalak pakhat chau lo om hi a hmua hun pa ngai ania jinwa chuanin a thuthlengah chuan doctor kor ha chung chuan chu thalak chu alo en rengani mani ma asial thak ka ti in midang zong zong chunga pok a in thiam lo hlea ma se katana thaber tur ani si ro abohokina min tleng fai nu chuan ka ngai tuana te po alo chiang zwal ta a jeju chu asan chu ka ti thota ni ti in hai unit chuan alo suya hai unit le anu te chu lo ti in anu hnena chuan ilung oi lo viawani ti ro tina zota anu chuan ni e kalung oi lo tak zet keima hi chu ni lo do nila angel ni ka du nge yang atia hai unit chuan apoi ka ti kanu idu dan ang nun ka nei ta silawa ti in anu chu ashila anu chuan eng ang nun nge itana ka du sak chu niya tina zot le a hai unit chuan ishiat kha nun pa ngai le thatak ti in achang le mai sin dang ron langin hai unit chu thlona a chuan alo chuang to a siol chu thleng felin a in lua tur te chu a chei num ngal mol mola mi soilem chu lian taka ziak bokin a chung te le jinwa te mel chu a chin chi a reng thu le a bik taka mi soi mel chu angai zual bik thu te alo soi boka mi soi chuan hai unit chu in pakhata hian hruain chuta chuan a thian midang te chu an lo om ve a hai unit chu a thian thatakani thu te an hnena chuan a sil ngal bok hai unit zen chua tumni chu alo thleng le der to a mi soi chuan thlona a chuan ka ilau viau thin sia tuna chuan i hlau to lovem nia tina zota hai unit chuan la hlau deuh thave ma se ka tling la ve le thei mai zel tina changa hai unit chuan mi soi hnena chuan a beng be khing le lam chu a pe a mi soi na thona hmuna chuan jinwa kha aron kal jinwa chuan hai unit omna hmun chu hril turin angena ma se mi soi chuanin a hriat lo thu in alo chang thung engwanga tuna hai unit chanchin chu rechak thar da thut nge ani azota jinwa chuan athu zia te kha ichiar ani chuan ka hriat du chan hi isia thiam nge ka ring khatiang kha min kal san ringota tu ma hne na al shil lo le ngal khongain a omna hmun chu min shil sham te ti na ngen le a ma se mi soi chuan a hriat lo thu in alo chang ta fan chuti lai tak chuan hai unit chuan in mi soi chu aron kol ta hlau maya mi soi fanu chu school lo bangin mi soi chuan alo hmuaka a hnuwa jinwa nen chuan in bechun zom le ngalin a fanu anga a en kol mek chu jinwa le hai unit fa ani thu chu a hril ta a mi soi college bang hai unit alo hmu tum khan mi soi chuan in hai unit dul por lu ato chu a hmu thuaya in lama an ho hnu chuan mi soi chuan nawa pai ti chu jinwan a hriat le hriat lo azota ma se hai unit chuan an in nei na hmuna tanga akal bo san thu a hril jinwa chu mi pathata kani thu le a hmangai tak zet thu po a hria ma se angai tu le tin a hma zonga hun a man pui thin le hlimna tam takalo chhar pui to thin ngei mai chu angai tu chuaka chumi awang chuan ma ni in thiam lo na anei wang ani thu a soi ni khamini puk chunga mi soi le jinwa te pani in fo blai po kha alo mo ve veka chumi ani awang chuan mi soi chuan in akal san mai chu a hlau bokani engwange ani ti she hot si lovin ka huwa cha nang hian min hove mt in azot boka mi soi po in ke po in ka huwa che ma se ka kianga ilo let le to a ka ngai thin khop mai che ti in alo chang le ta hun le ni te an liama hayu ni po in fanu du om tak alo shing to bok an thian dun chuan no te chu an thlir dun ngoi ngoya sin chu in thakin kebina chuan mi soi chuan no te le anu reng chu am to lova pin dan atanga chuakin anga event ngal wata chuta hayu ni hena tang chuan kol dongin ithu tiam kha ila she reng tiro tina zota mi soi chuan ngai tu ale tin no te alo pian huna chuan adu apiang ti tura alo hril to na te chu a she chuak ani hun pa ngai aron lang le a chumini chu hayu ni a hmu top na ber tur ani thu jinwa hena chuan a soini jinwa chuan in an fanu chu a hmu rem ti le ti lo mi soi hena chuan a zota mi soi chuan lo rem ti in apa anga in mel hriat ti lo tur adu thu le chu hayu ni ngen na ani thu a hril ngala mi soi chuan in kar hi lo khalin amit tui chu an luang ngal zoi zoya thil thlen dan dik tak zo ka chu aron langta pindan chunga mi soi alu khan khuma ti sen lo om nuai chu muin
hai unit chu adin mun a thalo ti a hre thiam ngala doctor te hnen lampana akal lai chuan hai unit chu an zeina awanga thisen a hlo hnem thule chumi awanga din mun thalo zuala boral ta ani thu chu an lo shila ani nataka chuan hai unit chu khoya ma akal bo reng lova anaw nei na awanga ahliam anasat ema wangin anunna achan ta zok hialo ni damdo in pindan chunga chuan mi so I chuan in bom pakhat hi achara chuta chuan bengbe hi alo omani lekhate po chu alo omtela achunga thu inziaka chuan hun kan mandun to na awanga thilpe kani hi kalom lu tukania mi so ti nalo inziaka chu thu achiar chi chu mi soi po in insu man lavin atrap ta top maya mi soi chuan ha unifanu chu lemziak antar chuan hmuna chuan troi ve in anun ama mi soi lem azia sak chu a en puya mi soi chuan a thian nu chu angai hle ani ti hria tak mai hian akut chuak chu a thli renga ami tuite po anluang ngiai bok I hmel lem hi zia ka du thin lem zia hi mangai na tel lo chuan zia ngot thei ani lo ti in sin to bera chuan ha unit chu vuram hmuna hian lo omin vur jungat lang moi tak in tung chho lu mai chu lungchim tak hian alo thira ti chuan soulmate movie chu alo top ta ni khati zong kha tun tuma video ko ron ti chhuat thei te chu ani